Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat Lor Khom Bung Somriat Pasari na collected by MJ Darngon. Kanthil Ton Mak Beisonggia Kan Chenomte Kanite ina kan rialai Kanthil Ton ani a mani nam trong ani miao lo wangin trong kam dik lo ka lo mang palani po in ngai thatu ten min lo thathiam sam don nia kumsang ka zakwa somkwa pasari August thlani a ani takero ka chiang to lo kani tei kan thenom loka an oma kutna thoka eizong ti taka kani te nu pa chu an ria kar tluan mai thina kani fanu nula senior to lam chuan anaw te ho chu lo om puina lo kil ko ya keini u naw po kanu le pa ten lo lama min ria san fo wangin achang chuan an ina kanwariak phei ve thin zan khat chu kanwari azan tak hian zandar ko borvela khoilama tanga lo kal nge ti po hriat lo hian kani te in chung chu lung hian anon vom ta chiam maya anon vom na lung te chu chuata lo tla top topin in chung rangwa ero pop hau si lo kutum tia tia lian te a then phei chu mishing lu tia zeta lian te po a oma chuata chuan an tla nok nuai maya makdeu mai hian lungte chun ke som hau lo inchung ron den rik pop pop chu chiang takin kan ria ma se chuata ron tlak lai ro kan shelo zinga kan tho chuan chuata lungtam tak lo om khom rui chu kan mu chawani soitong khan an vom na lungte chu kutum tiat le a ai lian deuh ten ni hloma chuata chuan nok rui khopin lo oma chuata ron tlatlang si inchung rangwa pop hau si lo kha thilmak tak po ni ome kha tiang tiat lung kha chuan rangwa kha chu adeng pop hok thei nge yanga tin adeng pop zo lo ni po in chuata lo om nur kha tu da nge ni ta ang ti chuan chu mizana tang chuan zan tin deuh tho in chung chunon vom ta zia chuata chuan lunga lo tlanok zia bok zan kha chu kan u nula senior chuan in chung ron vom zia tu te chu min chan puita a varanda thimla ya thu in torchlight kan hum fara in chunga non vom vele a aron vom tu te omna lam nia kan hriat chu chun eng hal thei turin kan in ring hle ni zandar ko pel he ka tang chuan in chung chu non vom le tanta a he tianga kan chan chan po tlangwal hoklak then khatem milon ti thaemo minon soisa ni kan rin wanga ni pakhat kani te nu pa ba ka kanu le pa te lo la man ria ka ka jente ho nen chau kanom ti hra chiang em tu ani kan ring ril rubok kan u nula senior chuan min khapri wangin anon vom tir chuan torchlight kan la ti eng du lova anon vom atanga min nga hnu vela kom chak lam chu kan vain kan chun eng ta hloma kan thil mu ze chuan min bara khai hlom ngang mai kani te kom chak ko pangsang la ya hian khom makung lian ve ang reng tak hi dinga chu khom makunga chuan mi panau pangkum nga borvel tur pasari lai mai hin lo omani chu an landan han en mai po chuan mishing pa ngayan niang tirin ngai na lo an zawai chuan saruak vekin an oma an lu kol vek boka an taksa khan hmul om lo shim ani ber bitmul te po an nei ho lova an vun chu dang war pia pa abik takin an mai chu war po vo mai ani then kha chuan lungtuman hu mek bok chutia torchlight kan an chun chia chuan eng omna lam chun lo hoi fara an mit chu lian hlomina sen room hlom mai chuta rang tak le hne so em hian thingkung atang chuan an zuang thla supa ko panga chuan lon chho zot zotin reilo te a kan mu thei lo zui ta ni an che dan vela chuan mishing a in zong ni om mo yan ni a thingkung atanga chukan ol sam dan le ko panglon an ol sam dan te kha mishing pa ngai tan thil thei ni na lang lo tin an kumza turo mang tan phei chuan thil thei lo hul hual ani chu tianga kan in phok chian em wang ni mo hemi zan bi ka hi chuan thomanon nei zui to lo kan u nula senior hlau thong chuan atuk lama thalai hroi tu te le ko ran upa te chu an ina inkhom na nei turin a som taringota hemi zan hian ko ran upa te le thalai hroi tu te chu lo lengin ka u chuan thup deuh tak hian ram huai nin ti boi nia hriat thu te chu soya
trong trai rual na te le zai ho na te kan neya dar som bor vela min trin san ta chawani hetia thalai hroi tu te le ko ran upa te len chung hi chuan thom ngai nom lo le thil dang lam thleng eng ma hria tur om lova ma se kanin leng ten trin dar nu loka in chung chunon vom le ta thowa en fia tum na po nei lovin kan mut sana jingkara kan tho chuan chuata mai ni lo thu thlenga le choi do kana te lunga lo om na samai cholkar to pani a kani te nu pa ba ka kanu le pa te ram riak po an lo ho a an ina thil thleng te chu kan lo hril na samai ram hoi no pang ni ngei tur kan mu te po kan hril veka kan u nula senior ber chuan eng ma soi velo wangin ke ni no pang thu soi mai chu an oilo melang reng khop maya an oilo na ti zual tur tingin raman ria chung zantin in chung lo vom thin kha anon ho nu chona re ta mi maya ni cholkara lo thara kani te nu pa ba ka kanu le pa te chu lo lama bok an riak lut le ta a ke ni u naw po kani te in lama kanin son phei le ngal kani te om chung khan thoma re mi wangin are len to tura kan nga ya kan tho po veng deuh huai ma se kan rin le be se yang ani ho lo azan khat na tang hian in chung chunom vom zui le ngal pangani in chung an nom vom ti mai lo hi chu lo om dang phei chu kan ton bel lem lova a hringa shanin kan ma anonin nan lova patling room ri ti te nutling trap le nui thom ti ang reng te engma kan hretel lem lo bok ti chuan na tuk zana lekha kan zirlain lunglian zet mai hian in chung chunom vom le pop maya kani te in po chu anghing loi thei hial mai in chung pop hau si lo hian cubic lung tia zet thi ka thutna bulloka chuan lo tla a bindeng fu ningat se zong ka thi lo reng ka ring lo ka hlau lu tuk chu ka lunga phudup dupa ka lung phu te po mumal lo hial ani tukver engkim kan khar veka kong ka pui chung lama kan kal boka chuti chung chuan khoi tanga lo lut nge ti po kan shelo in chunga chuan bak lian zet mai hi lo thlok lu ta ka bak mu to a chuan ala lian ber hi alang ar pui ti zet tur hi ni chutia bak lo lu chu vuak thlak tumin mun phia le tui ko na tekeng kan uma pindan lama bak chu thlok lu ting kan lut ve nga la ma se mu zui tur om lovina bole mia mai thlo chuana tur tukver in honga om si lova khum noi le kilkar zong zong kan zon fe nu po chuan kan mu zo ta reng reng lo ani chun lama chuan school lama kan kal veka minom puitu kan u nula senior po rama thingphur turin akala tu ma ina kan om lo school kan bang in kan han ho chia chu an lo suwa samna sangang maya thu thleng te chu lo thal rem rumin choi do kan te po alet ling zong in lo om daya chuata te chuan tu yelo koi zei zui mai pindan lam phei chu turu takani khumpon pha zong zong chu lo in the hlim veka kan u nula hian a thomno thadeu te chu thingrema hian thle fel sa diam hian a da thina thingrem chu talai na kal le thlap thina keini ho chuan khoi sak kan tum ngai lova a cha bida na po kan hriat pui lo ma se a thomno da that na thingrem chu lo in hongin a thomno zong zong chu em chunga lo in khung veka chu em chu thomno da na thingrem bula chu na lo in hung dai bok em hi rap chungan da reng thina chu tia pindan lama lo om dai le thomno lo om dai te pindan khumpha zong zong lo in the hlim te le choi do kan lo in khai khup te chu makti tak le angai na shelo je thiang kan thlir ngot ngot ringota no panglang mai kan ni wang kan hlau deuh bok nen kan u nula lo ho ma chu kan in lama kan phei ta ringot mai ani a thing phura lo ho chun in chung dan chu kan lo hril sok sok loma in chung kan lu rualin in chung zong zong lo nok noi mai chu mit ngei na mu ve nga la puitling om chuna ni wangin law angin om du lo makati thu ero soi ve na sakhop mai zan lama chuan kan in lama ria phei ka rota ma se ka u chuan engma hlau tur om lo min tina thei hlei nem kan riak reng chung point ti hian min soi sa renga in kan ria bosan phei chuan an chena sal tukang min tina thei chuang lo tin an in ria chua san chu adu lova kan ina kan u naw le ka varia phei chu kan ngam big box si lo ril runwam lo le hlau deuh tak chungin kani te ina chuan kan riak le tange nge a hemizan tak hi chuan reilo te in chunganon voma thom pore ma khop mai
ma se hemi zan hian kan u nula chuan mumang mak taka nei thunga ti hian atuk zinga min shilani ni zan khan mumang mak tak mai ka neya kamu manga chuan tlangwal mel tha angreng tak kala hriat ngai lo le kala hmu ngai ho lo neng kan lo in koma chu pa chuan naktuk zana ka lo leng dona nangma chawin tap chaka lo thula inaute ho hi mut thil tir vek ang che ti in thu min lo cha ama kha ka hriat ngai ni box si lo ka than har nuwa po kamu mang chu ka ngai tu azuya amak ka ti khop mai ti na mu mang chu kan zinga soi chuaka awan makke mem ti ba khan soi vak tur kan shelo kanau tapekla chuan ram huai tlangwal ani rin thu lo soi man mo soi chuak ve chi lo mai la kanau thu soi chu ka lo rin dan deuh tho ani manglama mel hriat ngai po ni lo han mu chang hi chu kei point ka nei ve thina ma se chiang tak mai thu soi pui ro ka nei ngai lo ka u mu manga mi ero chuan alo kal hun tur dar kar chen in chiang takin a soya zandar so ma chia chia ka lo lenga nga ti ni a toy zong in soi to mai la ti chuan le zan alo ni a zan rei khama chuan le kha te kan zir le hloma hemi zan hi chuan in chung ron vom thom hriat tur pom ho lo ani dar so ma ri don nai to tia ka u chuan min mutir ta veka tong ho lo turin min cha bok mut chuak taka mu kan ni lo boka tu ma kan mu hil san lo ka u chuan tap chak me nunin amu manga mu pa chu lo ngak ta a dar so ma rivel chi chi o me kongka churon kik dat datin ka u chuan lo lu turin lo chon wata pindan kongka hi om san lova puan an zar maya pindan kongka ta nan man puan zar kaw deuh hleka tang chuan ka han bi thla a ma se tu ma ka mulo chuta anu loka mi pa o hian kongka ka lo lu theilo komchar lama lo chuak lamin pot chhoro aron ti ta a ka u po chu komchar lama wa chuakin awa pot chho ni ang iwan rit em vele a ti ri te chu kan hre theya kan bi thlak na tang chuan ka u jok chau chu kan mu thei a thian pa ero a o chau kan hre thei thung tap chaka chuan thu du nin anin koma anin kom thu zong zong ro da chuak loila a poimo lai chau kan tar lang mai don nia makdeu mai hian ka uin mei tu ala tum chuan chu tlangwal chuan a du lova a thel zela meiling chau an ai ani tok fang enge mo soyan ti ti dun nu chuan a mi pa chuan tunge ka ni she hau lawang tero kei chuan chiang takin ka hria che ni kan khuai lo zin tumin ka mu che a ka voi khat mu na ka mangai ngal che ni ber mai ka du zia che le ka mangai thu che hril tur che in ka huai sen tok lova hunrem chang la om theilo kan khuwa khan rei po cham lovini hole tamai si a ka ngai ngoi ngoi che a ka vei em thin che ni ka thei hil thei si lo che wangin ka mangai thu hril tur che ning khuwa ka ron pana khokar konga misual pani tokin anni chuan min roka ka poisa zong zong min chu sak ba kha kanun na po min lak sakta ni mase ka tharau chu chol ha dam theilova voi khatali ne na ka mangai thu hril che ka du wangin ka zui che a ka thli thlai reng thin che a hei tu na hun tha ka nei ta chi ni hi ka hliam te hi ente ka dam pui zo tangang lo ni hi a ti a ka u chuan rap thla ka ti nge khongai jok po ka shelo a trap ta hial maya mi pa chuan soi chun zum le in rama thing phurai kal chang te nangma chawai om chang te hi ni bula ka om reng thin ma se nang chuan mu thei si lo in chung rangwa ta ka keima vo mani kha a chang chuan ka hote ka ron vom tir thin bok a ti le ta a chu ta ka u chuan ani le rangwa po phau si lovin in chunga lunga lo om chau thin si a eng ti ziange ti na zota mi pa bok chuan bangrel sanga khiang ka thureng thina lom in chunga tangin in chung lam chu ka vom thina ma se nangma ni del ture ro chuan ka vom ngai lo i thom no te kha keima ti vekani kha chuan ni zan khan ba ka changin in chunga ka lo thlok lu ta inaute hovin min volume lo chawani kha chuak man loila chuan min volume nge yang ka mangai zia che ka hril man si lo che a chu wangin ti hian ka lo ti boi che u ni tun nuwa chuan voi khat ma ka ti boi to lowang che hei ka kala hun le to do na komchara hian min hlang thla le to a ti a ka u po chu komchar lama chuan a chuak phei le a awal hang thla ni nge yang pindan lama lo lu tin amu zui ta a keini hoero kan lo mu hil der dai thung ma se jingkara chuan zan laman in biak na zong zong kan hrevek ti ka u chuan a hreta thowa tu bula ma soi chuak lo turin min ti ta thewani
makdeuh main ka u in leng pai na soyang tak takin hemi zana tang hi chuan inchung vomri kan hre to ngai lo shim shima he thil thlen lai hen kei chukum som pathum mi vel ka ni to a tuna chuan ka u po boral dai to kanu le pa bula tak ngial po he thil thlengi ka soi chuak ngai lova ka u ber boral to thoti in khoming le mihring hming thup chungin avoi khatnang ka ron soi chuak ve ni e kapate thil ton by Mrs. Ralo kapate hi siha district huam chung thingtlang khop pakhata omani a khoming dik tak chu ka tarlan saklo mayang he thil ton hi aizola lo chho tuming ka pa bula soi chuaka chu ta tanga lo she ve chu ka ni kapate te khuwa hi in zanga borvel ni in le lo pon nei thalom hle a kapate hi high school zirtir tu kaushan le khotlanga phakang to ka in mangani a kaushan lama phei chuan chanvo poimo tak taka chelve nual mai mirin om le ril rung het takani ti ka hriat chian ema wangin he athil to na soipo hi kei chuan thudik nge ya ka poma ngai thla ka nom jok nan ka pate tong ka manghian da chuak tamai la ti sapia lam thil hi he kan che na khowela hian om ve ni ti hi karinga Bible a meu po ram hoin om thu kan hmu hian a ti chiang hle in ka ria tin ram hoi te hian mi hringdam lai te hi an chhai boin an lu khung hial thei ti po kan Bible a hian chiang takina inzia ka ram hoi om karing lo lo ti por ve em ringot po thil dik lo le a thlak mai ani kan Bible a thu inziak te hi pathian thok khum mani a chunga thu te po thu dik zik tluak le bel chian dol rin thlak ani ti hi ka pom dan ani top mai ani ram hoi le tharau te hin omring mai la ka tona ta ne ro ka du ngai lova mu chak na po ka nei ngai hek lo mi then khat chu an mangai le an thlak hlel ngoi ten mualan liam san hian a tharau tal muila o an ti vong thina ka mangai le ka thlak hlel ngoi te po ni se kei chuan mu chak na ka nei san ngai lo minung dam lai ni to miu lo wangin ka ngai na lo ti la ka soi kim berang ma se chu tiang khopa chak lo chu ni mai la ka tong ve mau mai si ni sang ni som pali kum kha ni August thlatir lamani nge kan khuwa hi in zanga borvel ni to mai la veng in kar hi ala hlom viau maya veng le veng in kar ram lango deuh te po ala om nuka zan khat chu veng thlang lam mi tlangwal la thalai tak hi natlok na emem po nei lovina boral thuta eini veng chaklama om kan ni veng thlang lam ne na kan inkar hi ala tham viau ani mithilumen tur chuan zandariat pel leka motoring ka inkhal thla thian thurwal pui po ka nei san lo mithi in ka thlen chuan thalai mel mu turan lawang phar maya dar som malam hi chu nu le pa chandewa kan da thin wanga ni pakhat inchunga lu zui ngaling khuang pu thut na hnung chia chon thut mun karema roi tu ka ni pialama khuang hi ka vo ve thina in thla ka ngai huna zai chatlak lo tur thlak thei ngal ka du wanga tlar malam chu po ka ni ti chuan zan tlai tiela nu le pa te ho in thiar film zelin thalain lo lu bel zela zai bo ruak po nuam sot khop mai ka thil ei ngei lo ka nei ani che ka ni ma na khuang ka vuak lai chuan ka puma nuam lo tana ka luak te chuakin thlan phim hian min bual boka ka oma nuam lo ru khop mai ka pumna chu zual zela wangin khuang po chu ka volei thei talova kan roi tu pakhat chu min thlak mai tur chuan ka ti taringota ani po in ka mela en chuan engma soi boi lo le zo na po min zot lovin min thlak ve ngal maya thlifim te dongila ka ziom mayang ti in pon lama ka chuaka ma se are pha lova a ziom pha hek lo tlai war ngei ka du wangin chu ti chung chuan kala thului tarenga ma se zanlai pel dar ni borvela chuan a sheom to ema wang le mol phau mai ka hlo wangin ho mai ka ril ruk ta ni motor han khal po chu ka hupur to kher mai vengkara in hlat ema wangin ke kalla ka zuam bok si lo heta tak hian ani thil mak danglam tak multhi ti ding ur thei ka ton tak ni mithi na tanga ka ho chu thui po kala tlan man lo si hnunga hian mi pakhat hi lo thu ve renga ni ti dar thlanga tang chuan ka muta ka phu chiangang mai hoilet watin tungei ni ka han te ringota
min chang ho lo chuta a mel chu en chian tumin khan thlek ngia la tunge ni ka hra thei reng reng lo ni chu ma se aruang am le a thom no in bel vela tang chuan kan mi thi ngei chu ning ka hre tatlat mai mi thi na ka lutir khan ruang bul hnai ka thuta wang ka mu chiang viawa pon sin tir ve bok ma se a konga chin hnuai lam chawan khua a kor hak rong nen lam ka hra chiang khop mai chutia ka motor seat nunga lo thu ve ringot chu mel mu chiang thei lo mai la a thom hak rong po ka hre theia kan mi thi pa kor hak ang chia chia kha ni chuta ka mul thi chu ding ngal sung sung ga tirila zamer mera ngai tu na film ka mang man lo chak theyang berin hnung lama chon ka bek pheile ta puat puata mi thi te then omin ko ta chon dingin ka tlan chuaka varanda lai te nga chon ka motor chung chu ka han en kual vela ma se tu ma reng reng mu turanom to lo motor kong khar zong zong te chu hongina chuat te nen lam chon ka han bi a tu ma reng reng mu turanom chuang lo angai na she lo de chon motora ka lut le a ka tlan chuak le ta a ma se thui po ka tlan man le ta chuang lo angai te bukin si hnunga thun om ti dar thlalanga tang chuan ka han mu le ta amma ka tiang boking ka bek le a amma ka dinna ko ta ding le in varanda lai te nga chuan motor chu ka en fi le nga ta ma se chu ta po chuan engma mu tur om le chuang lo ni chu abi ru niang ti do ni la si hnuai thleng ka en vek ani a mishing mu tu reng reng anom lo ani chu tianga mishing mu tur anom mio lo wang chuan ka tlan chuak le ta a thui po ka tlan le ma chuan si hnunga hian a ron thu le a hemi tum hi chuan a mel po ka mu thei ta a aruang kila chung te nan tra khum lai lai reng kan mi thi ngei chu ni ka lau thu zep ka tum shan lo lau tak ka ni ma se bek to lovina chak theyang berin malama chuan ka tlan pui ta a kha tiang e me ma chak khan voi khatte ma ka la tlan ngai lova tu nuwa po ka tlan le to chuang lo ka dam chung ka speed san ber trumani nge yang kong kwal te kha ka langil pop pop ni mai hian ka ria lo nain mishing min thunun to chuan ril ru mu mal lo hle ti ka hriat chian pha hle bok khamizana ka accident lo kha pathian wang liu liu ani ka ti lo thei lo chu tiang chuan minute nga vel zet chu ka phur ta o me heti chung hian ding takin malam ka mela chak takin ka tlan par para veng lai li ka thlen chuan a hulum lai bernia ka hriata motor ti dingin rang takin ka tlan chuaka nunglam kong khar ka han hong chu tu ma an lo thu le to lo kholai dunga re rui to si chulai muna omreng po nuam ti loving ka in khal chuak le thuaya ka speed ro sang vak to lo veng lai li te lo ni to boka engma ka tong zui to lem lo ani khamizana ka thil ton zet kha chu ka thei hil thei to ka ring lova ka hlau na le ka makti na kha a inza thial ta ve ang ka voi khat ton na ni kher bok nen keima po thok na le nge nge a mi te ton ang pui pui ni lo ma se atong tu ta ne ro holam deuh tia soiliam mai mai chu har sa viawani eng thom nge ram huai nge ram sa bai a pui tuna ka thil ton karon soi tur hi ala thar la me me ma nikum october thatop lam loka ka ton kha ni ton hriat dang ka lo ngai thlak fo to te dung zuin khoming ka thup ve do na aizol chimlam om kan ni ti te chau hi ka soi lang mayang ka ming thungero adik tak ka manganga lal than pui ka ni a ka chung te le ka thian te ho chuan pui ti ming ko mai thin tuna ka soi turang deuh hi sang ni som panga kumlai hol vel khang ka lo tong to boka chu ero ka soi lang tel lo mayang ni som ni pariat zir top ni choma lam kha ka jente in nei ani a kan boing kan hlim e me ma chonulama kan chung khat nai taka tangin chiat kan tok le thuta omdan thiam har khop mai ma se kan mi thi ne ro inzom na kan nei lo ti kan soi sha mange chutiari lupir takani ka man liam hnu zana chuan ka khuma le toping ka mu hil chu ni zui nga la kaninom dan hian soi lokila chong ni ni in chung lama hian kanu le pa te ru ma oma in hnuai lama hian kanaute nen room shana kan mu bok ka room hi thlan mual lam hnai bera omani a mei chiama ni la ka doi zep em lova thlasang ti vel po hi ka ton ve ma chu hlo tum lo burchi ka ni
ram huai ro hi chu Bible ngei po hmu tur anom wang te hian ka ringin ka oi boka hemi zana ka thom hriat hi ram sange ram huai ni ero ka hreta lo ani kanin pialam le kan ra le lam zong hi ram ngo thata kala ni a tin kan ep chi a hian thlan mol om boka thlan mol bul hnai om ni maila no pangte kan ni lai tang kan om na thina ni wangin lo na kan nei ran lova thil dang lam le thom dang lam deuh po kan hrin kan tong ngai lem lo achang chuan ra le lama tang hian si hal te nun uru aru thina kan hria than thil ani wangin kan ngai nei mai to a ma se ni som ni pariat zan dar som pakhat le som pani inkar vel ka thom hria te ro trumdang le hundang kala hriat ngai ho lo ani thung kan ra le lam ngo tanga zandar som pakhat bor vela sihal uru aru thom lo chuak chuan kamu tui lai min kai thova zunram te thiaring ka tho chuak ka kamun na ruma lum e ma wangin chunglama ka in son chho ta daya kamu that le nu kamu hil don siar tia chuan kan nep thlan mula tang nge mai chuan nutling auru aru thom ni om tak hi ka hreta ni kamu that le nu hi chuan sihal u thom hriat tur om to lova mengkar chung chuan thom chu ka ngai thla arei tel tela awar tul boka achangin omze nei mi lovina awak waka achang le za e mem hian anuya achang le lungchewan kai na trap hom bok awrol chuan mira pe ma wang ka thu chuak lola ka multhi po ding ve na sa hle arei deuh nu phei chuan dar vori tleng thomang tak tei ka hretel zela eng thile mo tak chu thlan mula chuan a omti ka hria ma se mihring nge ram huai te ro ka hre chiang lo thung makati pialama mani chaw hriat bik chu nuam ka ti che lo wangin kanu le pa te po ka kai tho ve taringota kanu le pa te po in chu thom chu an hre zui ve ngal ka pa chuan a torchlight phor chuakin tukvera tang chuan thlan mol lam chu kan va chhuna thilwar che kwal vel chu kan hmu thei re ruai fia takero chuan kan hmu thei lo hetia torchlight kan va chhun en nu po hian thom chu la re mai lova thilwar kan chhun fu chuan thlan mol mong lam pan thla zelin kan hmu thei lo china pilbo ta zoi in thom po are tiala minute som nu vela chuan are tamak mai ani thilwar kan chhun fu chu mihring ani e kati dot ngam lova ramsa emo sathai war thli na chem te po ni theya mihring pianji ang nei poin ka hresan lo kapa chuan ramsa mai ani rin thu soin kan mu thale maya hemi zan mai ni lo zandang zela po a thom kan hre zui le to chuang lova hemi zana kan thom hria thi kapa chuan ramsa mai min ti sak nangin ka hlo na ti ni bering ka hria no pangchia ka ni to big lova ram sa sham thom mai zong ani lo ti ka chiangang mai mihring ani lo po in ram huai ani ang ti chu karin dan ani chuan sang ni som pako kuma ka thil ton hi ka soitel lovang ka ti zet to nang ka hantar lang le lo nge sang ni som pako kum lai hol vela ka ton kha ni a ma se kan khuwa ni lovin ka zin na khuwa a biakina ka ton na ni thung an khoming po ka thup le lo mayang atir lama ka soita kang khan han hlau em ka nei ngai lova a chan po kan u naw hi nau pangte kan ni lai tangin kanu le pa te hian min ti doi thei thil mangin tong ka man chak chuak ngai lova in ti thai le hlau om manga min thle man chi ngai lo ram huai manga in ti thai ngat phei chu ka pa hian rem ti bo lo ani ram huai le thla ti ang reng te hi pathian in ne vek to tin min sil thina chu kan than len pui wang te po ni ma na sang ni som pa ko kum lai hola khan kanau te pani nen ka pu te khuwa kan zina ko ran camping nei zo hliman ni wang kho chung bo ruak po nuam khop mai thalai nu le pa ba ka no pang thlengin har thar nan chang na sa le a zan lama hian thalai rual te chu biakin levela tongtai turin angkal sup thina biakin kan hlat lutuk lo wangin an thom po kan hre phak veka tlaiwar lek tongtai te po anom thin biakin kan hai ba ka kapu hi ko ran upa ni ve wangin biakin a tongtai ve tur chon min ti thina atira du lo maila kal ve tura min ti ta khwa chon na kal ve tange nge a thian siam thiam lo le thian siam zung mi ka ni lo wangin ka kal tan tir chol kar khat chung vel chu kapu chon min kal pui thina
nulam kara ero thurwal pui tur thian la nei chuang lo mai la kei mai nga kal ve mai to a ro tuitlak du hun lai ni a thian kom bul fuk nei lo mai la phur takin biakina tong trai tur chon ka kal zan tin ve thin mel riat le min se tu te po anom ve zela ma ni mai kal fo aya ti in kapute kom chak nula senior chu ka zui ve det thina ni zan kha chu tong trai turing kang kom chak nu chu ka han so ma anu chuan tun lok khana chuaka alo aw lo chemi wa thoiro ila pha kang ati wang chuan chan po chang lovin man mo tak chuan ka zui ve nga la ma se ka phak man talo biakin kot ka thlen chuan biakin chung lama tong trai ri mam thom ka ria an wa that hnem mel ve min lo tan san ni mo apoi lo ve tiril ru chungin phur takin an tong trai wa zom ve mai tum chuan biakin kong ka lam chu ka pan pheya ma se biakin kong ka chu pon lama lo in kal dai mai ni chu a in kal ka ti hian ta lai na in kal lova pon lama an hol kal ringot ani tong trai nom ti se lovin ang kal nan palani ang tin ngai that lo na po nei chuang lo chon kong ka chu hongin biakin chunga chon ka han lut ta amak lutuk ama lo ka tong trai ri mam thom se si kha kong ka han hong chu alo re thiap mai ni chu lai te chu lo in off veka thom hriat tu reng om ei lo na chang ka shelowa makero ka tingang maya ka beng cheri mai ni lo ti la ka chiang ro pui mai si hole mai tur nge tong trai tho tur tin ka in ngai tu boi hle a to pa zong bekin te ka thleng tarau rau tin tong trai reng chu ka du ta mai cham lai chu ka ti enga mai cham ma chon ka thing thi ka tong trai zui tamol mola ka tong trai lai hian thil mak tak ka ton bel le ta ni chutia tui taka ka tong trai mol lai chuan thlang lam nu ho thut na thut thleng chu potson tu nom ti hriat tak hian a tol ri dora choi kanga kan khat chot ang te hian thomaron oma chutia thomaron om chun ka phu ve zuk mai menero ka tum lo ngai poi mo du lovin ka tong trai lui chara chuta nu ho thut na mai ani to lo upa thut na lama te pawalai le thalai thut na lama tang te chuan thut thleng khong ri thom lo chuak ta chuwa biakin chunga chuan tlan kual vel anom ti hriat tak hian tlan kual vel thom ka hretel bok kanu le pa te hian no pangte kan ni lai tangin pathian chak zia le thil ti thei zia te ram huai te poinan ngam lo thu le an hlau em thu te min hril na sa ka than len pui bok ka om mek na chu biakin ani pathian ne na ka tong trai mek boka zam tur le hlau tur ka ni lo ram huai te ngam lo pathian nei tu ka ni hi tia in fui tharin pathian hming chuan he na ka puang ta piap mai ani chu tiang chuan voeng za chiang e ka pon ka hrelo ka du tok meu chuan keima thom ti lo thom dang hrim lo re vek to ka han hoi kual vela thu thleng te chun om ngai nan lo om vek to lo le zam ho lovin biakin chu ka chua san ta eng thil dang lamma ka tong zui ta lo ani ram huai te ngam lo pathian nei tu le betu kan ni na hi ishanon fawang ka thil ton makte liana ka mingpum chu thang za liana ni liana tin min ko mai thina tuna hian mami district chunga thingtlang kho pakhata kan cheng meka kan khoming takhi chu ziak lang lo mayang mu mangaram huai in sual puite ram huai tha te ram huai ve te ram huai min te hi kano pan lai kumsari ka ni lai pol ni ka zir lai tang ka nei tan to tam tak hi chu ka shere ruai to chawani tun tuma hian kamu mangmak angreng tak kala hriat chian zualte karon thai lang ve dona tam tak chuan mumang mai thu tak khuk pui chiam le te po min ti mai thei kan thian then khat te poin fiam na nan mang fowa nial na ka nei hran lo adu tan mai mizial mumang satlia po ti thei vekanga tam tak tan chuan makpo ni lowang ka soi chu chang hian mi then khat chuan ram huai nen inzom na engemaw tak kan ne ni te po an ring hial thin ti hian arem chandan angin soi chho mop mayang ain chandan kumsari ka ni kumani pol ni ka zirlai hostel ka ria lai ni nge hetiang mangchia ka ti don nge mumang maksak ka nei masak ber trumani bok
heti hun lai hian ka doi em ma ni pon zana ka zungam ngai lova thlan mual te ka chi tlat peka chun pachanga po ka kal tlang ngam ngai lo zan khat hostel kan riak chu kamumanga hian kan hostel chu Ramhuai Pitar hian lo tlo kuala classroom chunga chuan ka thiante mai ba ka kan school no pang zong zong deuh tho chun lo oma Ramhuai Pitar hlau chuan an tlan kual chiam an au thom po beng chengang mai heti lai hian kei chu school kota ka panen kan dinga Ramhuai Pitar chu engemaw hian kan lo vom vaka kan vom fu piangin Ramhuai Pitar hnar zum sei tak nei chu a le hluat thina nakin dewa chuan keini aya u deuh Paul sari zirlai siam tei chu Ramhuai Pitar chuan a chhip sama thamin hostel chungsang atang chuan a ron thlak thlata siam tei ring ru chu tliak rupin a taksa chu bok khupa alulamero chuan chunglama hoi thung chu thil ka han hu chuan ka hlaungang maya ka trap pura tlan chiat ka tum hal ma se ka pa chuan ka bana ron chel watin Ramhuai chu kan tha nge tul thu soya Ramhuai chu kan bei chun zom le ta kan vom fu piang chuan na ti na au tuara a taksa le hlua zel boka nakin dewa chuan leilama lo tla hlom topin a taksa chu kang ta hlua a taksa mu tur po om lovina dar ta veka Ramhuai Pitar chu kan that thei ta ni hetia kamu mangka han soi tak chiam chan chu a hnule lama thil thengrap thlak tak wang hi ni bera hei hian kamu mang chu mumang satlia mai ani min rin tir lo bok makdeu mai hian hetiang mumang ka ne atanga thlakhat nu loka Paul sari zirlai siam tei chu biakin bathlar atanga tla in ka po chon lovina boral ngala arwang om dan po kamu manglama ka mu dan ang chia la ni zui kami tuma kamu mangka shil ho kha chuan Ramhuai zol ni ang min ti hiala mumang mai anga ngai theini ma se a hnu loka siam tei boral dan le a ring ru sotlia ka boral kher te khan mang satlia mai zonga ni lo ti min rin tira tun thlenga ka ngai to na la lo fo tu thil mak soi fia na om lo nia ka ngai ani panina kalila ka thingem Manipura ka om lai ni hayar ka kalai ni nge kan om na hi thlan mual hian a hual vek ani bermaya thomak sak tak te kan shafau thina abik takin zan lama hian thoma tam zual thin khop mai patling awru arwa thom te hi kan shekha to rengani kuatar lua khosa kan ni kan kuatara ngei po khan thom kan shena sa thin khop mai no sen trap ngek thom te hi in hnuai lama kan ria kanom tirlam chuan fin fia tumin ka panen kan tlan chuak thuaya ma seng ma kan hungai lo kanom rei deuh hnuwa ero kan ngai nei deuh ba ka engma kan hmu ngai lo wangin en fia tumna po kan nei to ngai lo mutura room lama kan lut fel chia tia hian chaukalama thoma lo omzui ve zat thina thleng thlari rum thom te choi do kan nor son thom te bungbel khoiri thom te le silmuna tuin le bo huo thom te soivek don chuan soi sen po ni lo chuti khop chuan kan in chunga chuan thom tam ma se ataka mu ture ro an om ngai reng lova kan ve en fi rual chia hian thom chu re le ngal diak mai thina ni thoma tama atak mu ture ro om lo ti la ka soi fi berang kathil ton ma sak bera tangkhan mu manglama hian Ramhuai te chuan tha tumin min na sa thei ma Ramhuai palian mit pakhat chau nei te mulphur chia le mel che tak te ba ka bong paki ang tak nei ten ni thina an rima che thei ngang mai ka har chuan nu po hian Ramhuai rim chu ka nara hian ala cham wang thin a changin ke ma jok chuan Ramhuai te chu ka lo thata makdeu mai hian Ramhuai ka tha piang chuan kamutui engang lai po hi ka har chuak nge thina ni ni khat chu school chot lai ani ka chung te ho chuan min chua san veka wangin keima te chau chuan in ka nga ka ti tur eme mom heklo sitting room a thut thlenga chuan ka muzal mai maya chu tia ka mu chu ka lo mu hil ta daya mu mang mak tak ka nei le ta ni ka mu manga chuan ka khuma tang chuan lo tho chuakin ka khum te kan room om dan te in om dan te kan thom no da te chu apa ngai veka atak nen dang lam na eng ma lo ma se
thil pakhatero adang lam thunga chu kan TV da na ni kan TV da na chuan TV om lovin in hnuai lama chuk thlak tur step phi lo oma a thim vek le ngal a thima thim zia chu soi hian a siak lova enga lut lo shrim shrima mundang eng vek si khan khalai bi kha chu a thim khop mai a thim zia hi soifia hara upain ai mit thlonan tiang mai hi ni ome chuta tang chuan tuai mo hian step a chuk thla tur hian min lo hui lo lava engang mel pu nge ni ti le engang ruang am nge nei ti ka shelova a kut chau ka mu thei ani ka khuma tang chuan ka tho chuaka step lampan chuan ka kalta a ka du wang renga kalpo ka ni lo min hip ni ber hian ka ria kal tura min nor lui tu kha oma ka soi thiam chi alo ka thanei zong som kho min malam ka panzel tur chu ka indang ve na samaya chu step thim takla chu na lama min hip thlata ka thlarau hip chuatum ni ber hian ka ria min hip tu thasui chu chak e ma wang ka tang zo lova pen nga vel chu malama ka pen phei ta ome kala kal du lo kala in pe lo tin ka au chuak tarwa ruwa maya ma se step a kut ringot chu na lama kal turin min la hui lo renga zoi in malama ka tol phei seta boruak rim che tak ron nam huk te na tua rumri ang tak lo ri chuak chuwa te ba ka kong ka chung lam thim vek te chuan ka thawa man chiang hle ni chuta kong ka omna ka nai phei to hle a kong ka chunga chuan ka tol lu tang ti mol ka hlo wang chuan ka oni zong som khomin ka du lo a chunga ka lu du lo ka lain pe lo tin ka au chuak le taroi roya wa nei thlak takin ka har chua pha ta ni than hian min lo bol hu veka ka lo ha em boka maktak main men ka han tum chuan ka meng thei der ta lo men lui ka tumpon ka meng lui thei lo shima hetia ka har chua lai hian ka taksa te pola khurna sa hle nge reilo te a mutchuak chu miron zem le chia ya muthil chu ka she to ngang mai kamit kamen thei meo lo wang ka taksa ka ti che a ka kutte chu ka sik vaka heta ka soi mai hau lo tur chu kamit kameng thei lo ani ringot lova ka o te po chuak thei lo shim bokani ka har chu rualing ka chung te au ka tum na sa a ma se ka ori chu chuak thei lo reng ka mutla chu chuana men lo hian ron chuaka hanin sik vak mai la ka har pha tak lo ka mu hi le tange nge a mu mangra phlak tak ka nei zui le ngal bok ka mu manga chuan mishing hi ka lo that mol maya nuam ka tol hi ni ber mai mishing tha chu ka lo ol sam em maya a nu rei vak lawa chuan lui bul le ya hiang ka lo om le da ya chu lui chu lo lian ma luya chuan mishing hin lo thla theu maya ka in mek lai chuan mei che pakhati lo kalin heng zong hi nang ma wanga thleng vek ani hi chu wang chuan tu nei lo kalangai minon zui thuai ro I chung te ho po ka hruai vek don a ti tamaya kala kal du lo thu ka sei chuan lung oi lo kher mai ka bana chuan min chel loka chak deuh hian min kalpui ta hlok khoi lama nge min hruai don ti le khoi mun nge min pan pui don ti po ka shelo tal chhuat tumin ka bei chiam ma se chak ngang maya ka tal chuak zo lo chiang khop mai nakin dewa chuan kamumang masa ka muang chia kong thim vek le hnuai lam pan thlak na step om chu kan malo ka hian lo om le reng maya chu kong ka chung lama tang chuan kut cher thiak le war vek hian min lo hui le lo bok chu nula chuan chu kong ka min lu pui tum ti chu ka thiam nga la tal chhuat tumin ka bei le na sa nulai chuan thate te hroi che kan tum lai ni du lo ve ni kha ka hnuk lu don tho che ti in min hnuk ta dot maya chuta a mel ka han en chiang chu mel cherap thlak tak hi nirngot a mitalian e ma a nar le kai ro te loi si chutia thei to patan ka kho chung po min hnuk kal tho wang chuan ka ti dan thlakin ka au chuak le ta a kalakal du lo min thla ro tin ka au le ta chiam maya chutia ka au ve le chuan nulai chuan ka kutawon na chu thlain thinrim hmel tak hian min mela min thlo bo san ta dai maya chu ve le keipo ka mangrama tang chuan ka har chuak zui ve nga la ni heng ka mu mang pani te hi mun ran dai ni ma se kong ka thim takero ka mu ve a khata khan lu taila ka thingem ti hi ka in zot fo thina
tin khang kamumang pahnih te khan in zom nan nei ngei ning ka hre bawk ram huai pitar ka hnek hemi chungchang hi tlem han soi zau lokila ka thian te bula ka soi chuan ka thian te chuan mangchhi emo mai mi zial vel mai mai ni chu ngai thu tak vak du su ti in eng vaka ngai lo turin min tinak nak loma ke ber hian mangchhi emo mai mi zial mai mai ni thein ka hretlat lova lau chu ka hlau hran lo ma se mak ka ti ve ma wangin ka han thai lang ve reng reng nge college ka kallai hian ke mai nin ka lua ka pate te in hnuaya ni arin turan siam an vulle tak lo wanga lua ka ni a in pa ngai tura sakani mio lo wangin pindan hran pa po om lem lo ka pate te in pia dewa hian asam type in malding hlui ve to lam hi arwakin a dinga ka pate soidan chuan chumi in nei tu chu mei thai pitar ni in a boral dai to nge nge ka pate te in hnuai ka lua ma dai boral to ani wangin engang mel pu nge ni po ka shelo shrim shrima anei tunu ber boral to wangin arwakin a ding ve ta top mai ani he pitar thla hi sang ve na sa dewani nge yang ka pate ngei point sei tura hre ve nual maya tin ka pate te in hnuai lua ma ni ka khosak nu po hian chumi in ruak bul vela chuan chu pitar thla chun muthun soi ka hre zeu zeu bok engang mel pu nge ni ka hriat mio lo wangin han hlau ngai na ka hre vak lova engte wala ma la ka ngai hek lo zan lama po chu in chu kapal tlang fo thina pitari thla ni thei om thil dang lam ka muin ka tong ngai lem lo mase ka pate te in hnuai lua thlathum vel zet tur ka khosak nu chuan zan khat chu thil mak deuh ka tong le tatlat mai ka mut thil hnuwa thil thleng ni chuang ka hria a mase ka mumange ro ning ka hre si lo thosi len zar hian ka thoti cham tlat zela wang ka zar pe ngai meu lova ma nia ka khosak nu phei hi chuan ka zar ngai to lo shrim shrim ani chutia ka mutui lai chu thil vot thlir thler ka pangti na nek fu renga wangin ka har hlol mai ka sir lam ka han en chuan ka khuma hian min hnung chon zong hian tuemo hi lo mu ve reng maya har chiang ke kok tak ka ni lo wang le mumang angruai ka ni wang chuan ka han ku aringota a pangti chu dai thathler thlor takani chuta amel ka han en chian chuan le ka bulamu ka ku ve ngot chu ka mel hriat ngai lo ni ho lo maya chuta chapa pitar mai zur vek to hi la ni zui hoison thuain ka han hoi kual vela ka khuma ngei muing ka in lua ngei ka ombok si makdeu mai chu ka than har tir khan thilrim chieng ma ka shelova ma se amel ka mu chian chi khan thilrim che tak ka hre thunga kha tiang reng renga thilrim chia kha kala hrengai lo thok hreom khopin arim chiani chuta in beng kangin a oma ka thama tu phiang sen ngei ni iwarim che em vele engwanga ka khuma lo mu vengot ngei ni ti le nek ka rol nga la mak takani mak tak ka nek fu ma chuna bo top ringota in sideu tho mudun in nai taka om ni maila ka nek fu man ho lawani chu ti chuana tuk zinga zan lama ka thil ton chu ka pate bula ka soita a pitar mel mai om dan vel ka han soi chuan ka pate chuan thenom pitar thlai na ron tlo ve che ni chu a mel mai om dani soya tangin ama ba khan me bel tur ka shelo i lau reng reng em kanin lama ron riak chhori mai ro min ti a han lau viu ngai na ka shelova pate te in lama po ka riak chho hek lova he min nu lama hi chuan eng thil dang lamma ka tong zui le to lo bok mumanga hian ram huai ka mu fo thina achang le ka thata achang le tha tumin lo ve boka ma se heng ho hi chu amun hi danglam thina amun point thak zut zut thin tiang hi chu ka mangchia ka ngai ve maya mumang ang deuh sia ka thil hria then khatte ro kanin chunga ngei ka khuma ngei te an ni a heng ho bi khi chu mang satlia mai maya ka pu phal lo ani ka thian pa thlai min se bai city a ama sain tu na kan ngai thla kho tur hi keima ton ni lovin kapu ka pa thil ton ani a ka pian ve ma dai ka pa te ho tlang wa lai thil thleng ani
kapu hi rol thar chhual him hlota tanga zu in ni in kan pian ve hnu ni khuwa kan hriat thei hnu thleng po in zu hi la in renga zu du ve takani tila chiang ber ome ama anga zu du ve tho thian ko ngai em mai aneya a thian pa hi a ming pum soi lovin puka pa tin gan soi mai don ani tin kapu ming hi thom vunga ani bok atir lama ka soita kang khan he thil thlen hun lai hi kapa te ho tlang wal lai sang kha zakwa somriat panga kumvelani hemi kum hian kapu chu a thian pa akom ngei ber unaw ang maya en thin puka pa chuan a boral sana puka panen hian zudu ve ven ni wanga inkom ngei ni lovin thing noi fom rualan ni tanga inkom ngei unaw ang maya inen an ni nge atoi zong in soita mai la chutia thian kom ngei bera han boral deuh thuta wang chuan kapu poina tuar ma thlakhat chuang zet tur chu puka pate in lama ariak nge a puka pa boral tanga thlakhat nu kapu po anin lama ria to nu hian thildang lam le rap thlak ang reng taka tong ta ni heti hun lai hian kapa te unaw hi nula tlangwalan ni tho to hloma rui hlo chu soilo zuk le muam ti pon lova pa ber zungol ve ni chungpo in chu tiang chu kapa te unaw dana ni mio wangin a fa te jok mani se kapu po hian za ru ve viau hloma zu chung hei ri lo ma se kapa te unaw hmuwa le kapi hmuwa in to ngai lo thung zan khat chu bial tu pastor lo kalai ni wangin kapu ti lo midang jong chu nin khom veka kapu chuana ma chawa in ngakin mit mei ven tur hek lo azu da that chu la chuakin ngai ngam tak le lungmuang tak chuana ina chutia in mek lai chuan kongka chung lama kal chu pon lama tangin thasui chak tak hian ron pothong rop maya kongka chuan a thian pa ma thla lama boral to puka pangei mai chu alo lu thlol mai ni chu kapu lo lem hnem deuh to rui to boxi chuan puka pa chu thi to ti hrelovin alo be bora fiam thu nen lam lo chon chaya puka pathung chuan kapu chu mitmeng sen room le room takamel chung hian thoma zuga du ve minan pe ve te por deuh char hian a han ti a kapu chuan o khayawan poite rengem I local don ti ka hre si lova kalo in vek to sin a poi hle mai la nei ni la chuan I tan zong ka uilo te reng nen dam dap hian a han ti a puka pa ero lungoi lo ti hriat tak hian a rum ngula a vei kual muta kapu chu rum em hian a mel le thina chuta puka pa chuan thoma izu nei zong chu ka tel lovin lo in veka mo kalungi ti oilo kher mai a han ti le muta chuti tak maya puka palung oilo le thinrim mel chu kapu poina la mungai hau lo ani kapu thung chuan ai nga ya nge lung oilo na turi zon reng le I local don ti ka hriat lo wang ka lo in zo ni maya chuti takai in chak te ni chuan adang kan ngai to le maya nga ni mai lom patlinga pumpa ve me lung oilo pui chiam thamani lo chu engpo ni se ti khan lo thula ka juk dai kal lokanga adang chu kan ngai to beldon nia tin in thiar tur chuan puka pachukal chua sana tuma ma se kongka hongchia tia chuan puka pathla chuan kapu ban chu se tawak mai ani kapu hlau le na til tuk chu rak chel chul maya a tre thom chu a thenom ten lo hria in an watlan khom thuaya chu tia thenom ho thom puka pathlai na hriat ve le kapu ba na se na chu thlain tukvera thlo chua san ta dai mai ani thenom ten wathlen chuan chuat la ya kapu chu lo thu sop nia in a ban chu lo dom vonga thilom jian han zo chuan a thian pa puka pathlai na se thu chu a soi chuak ta phong maya an thoma hriat ruala se na thla chau thu le tukvera thlo chua tak dai thu soi tel bok kapu thu soi chu thenom te ho chuan an oi lo ngam lova a chan po kapu hi zu du ve tak ni ma se thu holam le za mo fiam thu soi ngai lo do soi du ngai ho lo mi ani ti an hriat chian wang ani tin makdeu main abana chuan se nan hu ma tam tak mu tur oma mun thuma se popin thi sen te po achuak hial reng ani hetiang thila thlen nu hian kapu chuan khatiam in se lai khang ka thian pa mel kha lo dang vek maya aron lu tira mel kha pu to mi lo chuta chia chuan mishing pa ngai ni lovin tharau suala ni ti ka hre thiam ta ka pa boral thu po ka hre chuak ta chawani te in
kapa te unaw bula soi chuak kapu hian he thil ton hi soi thawak du ngai lova a har fim lai phei chuan zo chuat thei po ni lova azurui kam nam to nuwa ero a soi chuak le zau thin na chuta tang chuan kei po in he thil ton mak tak hi ka hriat pha ta ni tlarau sualin a hringa hrana mihring an tih nat chungchang hi hriat tur a tam lo hle maya Mizoram chung bi ka ngat phei chuan kapu hi a om chhuna ni te po ka ring hial ani he tiang lampang midang ton hria kan omani chuan comment lama lo soi veila tha ome kathil ton mak baima huna chak chuak tuna kan soi tur hi ka thian pa lal pek liana ma pe ka ton ani a ngai thla ka nom jok nan keima ton angin karon soi le don ani kathil ton lai khazia king kalo da lo wangin ani le thla ka hre chiang chia to lova a kumero chiang taking kala hria sang ni pathum kum kha ni ka thian pa choi lian anen oizen lui na ra thingzain ram kan ria ka kan ria na khasi kamani a chu sia chon tuit lin that ema wangin tuyom na nai bertia riak po kan ni kan thlen tlaya chuan kan chofun sa chu kan eya si tui kan mangri lo zan khat kan ria na chuan eng thoma kan hrelova atuk zinga chuan ei rong bol nan si tui chu kan manga zing kan tho vele ei rong kan bola kan bol zo chuan choi ngalin kan choi ban le cho me ei ban te chu tlailamarin le turin bela kan da tha a kanom lo la naran nunga lu lo nan le sazu le sawaten an lo ei mai lo nan kan bel chin chu lungrit ve tok takin kan chin thlap bok ti chuan kan thing zaina kan kal san ta ni nileng chuan thing kan zaya tlailam dar li vel ni tlak ruala kan thing zai chu ban san ri in kan buk lam chu kan pan ta a buk kan an thleng chu kan zan bu le kan cho le cho me te chu alo dar nuai maya mak ti tak hian kan inen ngot ringot mai kanom lo hlaning kan bu ka zong lian che ni mai tura kan nga ya ngai that lo na ni ro kan mang san lo ti chuan kan thom no dar noi te chu da tha in cho le cho me te po le tla ba lo tlem lo om te chu kan char kho ma chu tiat lai lama kan rin tur cho le cho me te alo tlak dar ta ka chuan a ba lo tlem kan char te chu kan kham don lo wangin ei rong kan bol thale ta a kan bol zo nuwa chuan zana kan thing mu tur te kan la kho ma ti chuan kan thing mu tur te chu kan tu enga mei enga chuan zan ria po kan ei ta ni thil mak deuh mai chu kan cho le cho me lo dar nuai a ba lo kan char te chuan tuina le han na reng an nei lo an da dup maya choi khama chuan ti tur mom lo wang le chun lama na kan tho ha ema wangin mut zai kan rel ta a tok phang kan mut nuwa chuan kan bula si tui chu aron sauri ta bor maya si kam le kan buk bulvel te chu thlitle mi si lo hian thlitle ang mai hian aron ri heu maya a chang le thlina tak tle ang mai hian aron ri le hum thin bok chu tiang ri deuh hum kan hriat ta ka chuan roron sur turnia kan nga ya tho chuakin pona kan tlan chuaka meite chu kan tu thale ta a mak deuh mai hian pona kan chua vele thlitle thom ri hum chu re le dai maya van lam kan en chowa khuala chu lo thiang tha mai si kan thom hriat chu angai na kan hrelo hle a mak kan ti dun ringot mai ani chu tia thom ngai chang kan thut wang nu po a engma thom emo ridang lam kan hriat tak lawa chuan kan buka lut lein muthil kan tum le ta a ma se tok fang kan mut nu kan mu hil trep tia chuan thlitle riang bok chu aron rile ta hum maya kan buk chak le thlang vela te chuan mau thli na chem tliak ro por bri hriat tur oma chu tianga dar ka khat chuang lai rik nu a voile khata thom chu ron re le ta duk mai ani are vong maya dar ka chan ve veleng ma thomum loware thuap nuwa chuan si om na lama thomaron om ve thunga mishing ganda yang mai hian tuidai ri buan thomi kan reta ni ani na taka chuan si tuya chuan chengan omang ma jok ke chek ri bur thomang takte ni kan hriat ni chuta si om na lama tang chuan mi tam tak kan buk lam pana local phei thup thom ni om tak kan hrele ta a
sipai rual takan pen thap ang mai hian an thom chu rual em a pona kan chuak lem lo thu chuakin nan lo lan hun kan lo chang topa ma se an mele ro mu tur om ho lo kan mei che meng ina en phak lo china chian dinga an phun rimur maya engin soi hriat har sa takani tin kol tongan mang lova lu sei tong lan mang hek lova eng tong ngen man ti po kan shelo ve chuta le kan buk churun kal hualin nan zai rual ta thup maya an hla sak po mak ngei mai kol hla emo lu sei hla emo ni lo ve a thluk po anelom lo angreng a thuom zia shelo mai la lu sun na lam hla thluka angka ti ber chuta kan mei che eng ina chun phak lo thim chin atang chuan mit tam tak hian min thlir thup maya zan thim ma ni se an mit sen room kha chiang takin ka mu thei tlata ram sange ram huen ni ero ka she ho lo ka thian pa chuan a hlau tak khop maya a thu khur loka a mit menga po jam chele ti hriat thei ke tak po hlau lo bi ka ni ho lova ma se ka thian pa ka ngai tua wangin hlau angin ka om du lo mai ani chuta ka thian pa chu buk atanga tlan chuak thorin buk tua la mei kan che chu awa chom tha soka ka ngai tua wang ka zui ve nga la mei eng chu nun nai ngam lo nia nga in kan tu al ta hlu maya mak deuh mai hian buk tua la kan chua chia chuan zai chunga buk rong kal hual tu te thom chu re maka ram sange ram huain ni po ka hriat lo thim chin atanga minon thlir tu te ero an la om reng mei kan tual na sat ema wangin an nom na ero ala ta deuh ti chuan zana tlai tuala kan thom hriat po chu rap thlak tiala a chang le mangang au thom te a chang le nui ri ker te a chang le tap thom te aron oma muthil ngam na chi ni to lo shrim ani mun sang atangin thom chu local ni bering ka hria mei chu kan tu eng renga chu chau chu kan himna le min thlamwan tu ni chu tiang chuan thom chi sang ngai thlak nuam lo tak chuan zan khuain min ti buaya coffee nga cha khuaron war tan ti chuan kan thom hriat te chu re ta tiala khua war chian meu chuan eng thom ma kan hre to lo tlaiwa thak kan ni wang kan chawin kan muta chuak dun ngang maya thom lo om to lo bok nen kan han mu ha dam te a kan than har nuwa rong po bol to lovin kholama kan ho chuak zui nalani ole khati zong kha ni le ri a ton hriat ngai nom tak ron thon tu te in chunga lom thu kan soye thilmak le lo om dang dai deuh te lo tong ve ni chuan ton hriat lor kho ma hian ron tho thei renga a tho theina number chu pin comment a hian kanon tar lange